Sin dang lo dangin suang ju chu ama apartment na lo lutin a phe khok te chu a phela ting jao chu in bua zo chia tawel chia veng hian lo phei ve in anin mu thuta suang ju chuan a mi thu pa in enge ka ina hian lo ti a ting jao chuan ka bel no in chu ka ina ni maya lom enge poi lo ti mai in suang ju chuan eng tin ngei lo lu thei zo ka a lo ti le chia ma ting jao chuan ikong khar te hian min dang zo hlei nem alo ti le a suang ju chuan ani chuan I lo in bua ringot to lo thei angem chuan ka to ve li la mang zu ya a ti le a ting jao chuan hei mo I du ami ka pele ngal don che em ni ti pa hian a tawel ven chu phel ngal mai atuma suang ju chuan ai ti chung chung in pon pakhat lak pa hian pe ka tuma ting jao chuan lo la du lovin ama chu potin alo kwa da ya suang ju chuan ting jao om pa sek tak chu a khoi pala ting jao chuan enge ila mungai lo mi I khoi le chau deu zo ka mi ti pa hian a zu thlak tir dewa suang ju chuan ama a an lo che dan she chuak zokin soi to su khami nen kha chuan ain ang hlei nem a ti da ya ting jao chuan enge in an lo nai ti in enge muti tum hian suang ju chu a en deuh renga suang ju chuan she thiam ti sha deuh hian ti su he apartment hi ka unaupa min le ni a che vela hian thian te tam tak an omania mi sha chwa vai chuan a poi don lutuk a ti le a ting jao chuan pot nai le sotin song suang ju I thil min tiam kha the hil mia su khoya po ka du du hu na ni kha heta hian chumia wang chuan kalo kala ni min chwa tir chu ila du thawem a ti le a suang ju chuan ka a ti man chawa ting jao chuan ka theilo I ti theilo wang I thil min tiam kha I ti hlotlin nge yanga yang lo ti le nga lin suang ju chuan amma anom dun chuma ting jawan voi khat le chia ati lai vel chu mi thla in I ti theilo wang ati rwal chuan ting jao chuan pom no lin khuma chuan a mutira suang ju chu tholo tum ma se ting jao chuan kwain a ke sa suang ju chuan lo nam dewin vo ina lo vo ina chang kapira ten chanania ati a ting jao chuan du am deuh taka case le in vo ina chuan ka kaltir shamang che a le pika chuan ka chwa to don lo che ti pa hian amal chunga chuan na muta ni zana ka mu thalo lutuk thon thu min cher sakro alo ti le a no pangkum thum mi leki ni mi thon thu cher saka oi mu dral poi ni to lo hi ti hian ngoi rengin ka omanga imu thei zo kang sang ju chuan lo ti ve le a ting jao chuan ole apoi lo mi shil du lo ani chuan a hnoi lam en pa hian min pui du zo ka mi a ti le sewa sang ju chuan lai deuh tak hian enga thon thu chu ka cher sakang che a ti le chon chona ting jao chuan ole lung oi mel deuh hian lo ti sang ju chuan a soi chan ta a ting jao chu mu hi lin amu manga hian an no pan lai ni kho she lo wa a om lai ya sang ju in unaupa I lo har to lo a lo ti a ting jao chuan khoi mu na nge ka om tu ngei ni lo thong tak hian a lo ti a sang ju chuan ke hi song ju ka ni lo ti in ting jao chu lo chapin sang ju chuan unaupa nga ti ngei cha a lo ti wata ting jao chuan nu ka nei to lo lungai deuh hian a lo ti a sang ju chuan ke pon ka nei to hlei nem ma se ka nu in a thi ma khan ka thi huna chuan wana arsia ka changdon na lom ta chang chuan ka lo veng him rengang che min ti ya sin unaupa nang po inu po tiang tho chuan veng him tur che ina omang ti ro ti in ting jao chuan o lo ti sapin arsi chu an clear du na hun local dewin suang ju vot ti taka lo chu in ni kho she lo in lo tlu a kar chu lo tla nin ting jao chu a lo chua ka suang ju tlu chu lo mu in suang ju ti in lo pan phe ya suang ju chuan lo har dewin tu emo hian lo pan phei ti chu a mu phe rwa ya ting jao chuan pomin kar lama chuan a kal puya suang ju chi chu lo tla in ting jao chuan a lo char le hi a lo ni a hnuai na thok chuan kapu ti hi chuan kan ho pui ringo thei lawang tuna inu rong po kan la mu si lawa din mun lo om takai om lai ani box si a itan le atan hian a lo om thei ani
kalau sha dan chuan Mrs. Shen Khan a fanua chana sin engwangin nge Shen chung ko bula hian kan da zok mai lawang mi fel tak chung kwa anya thattakin an enkol thei nge yang ti ka chiang ani alo ti a Swangju chu en pa in ting chau chuan ta chuan I him zok nge yang ti pa in apom luta ting chau chu amumanga chang chuan lo har chuak thutin Swangju chuan Santa hi atak tak ka omangem le alo ti nuan no a ting chau chuan no pangchai nya mi kumeng zat ngei ni to he khovela hian Santa om tak tak hleinem alo ti a Swangju chuan tunge om lo ti ka tet lai pon ka khumbula present min lo da sak to lom engtika emu chuan la mu theila ati a ting chau chuan tingei chol dai min chhar sak le ro ti in Swangju pon a chhar sak vele maya ting chau chuan a ma thil thleng chungai to le tin Swangju ni kho shelo apom lai kha ngai to le in engtika emu chuan ka hne na ka shwai let li angche ati lai chu ani a Swangju chu a office a lo chu in a chhan no ni om tak hian thil ei puya lo soma Swangju chuan a phone en dewin ole khonge kan eyang alo ti a thil tuina deuh ka shalom ta chuan kalila ti in an chan dang ten chuan an kala Swangju chuan an kalpa chuan lekhabu dor chu mu in a chan te chu lovakal masara u lekhabu kan leilo ka nge ti in a chan te chu an kal ve maya lekhabu chu vele in a chan te bula chuan kal vele ngalin a chan te chuan nga tinge kha kha I leya an lo ti a thil le chu no pang lekhabu ni in a chanu chuan arai hi alo tinguta Swangju chuan ithil ngai tu apyang hi soingo thin su engwangin nge ka rai ngotang alo ti a chanu chuan zana no pangan mut pui theina na an chhar sak chi yang kha I lei boxia alo ti le Swangju chuan tunge ati che a chanu chuan Mr. hi alo ti a ting jaw le meiche pakhat mel chave tak hi elevator chang chuan an lo chhuak dun don che a Swangju chuan rang takin heta hian barbecue atuili tuk an ti sin ta hian kal le si zo kang u ti in a shwai phei ta diala ting jaw local puinu chuan hei hian ni mo jengju yin a soi meicha chu alo ti ril ru a ting jaw chuan karil ru ka thak keipon barbecue chu ke ei du sok ti pa hian chuak dun ngalin Swangju chuan an local phei chu a mu ralin ba chu ma ka kal lo ka nge ti pa in rang takin a kal ngal da ya damei po chuan lo mu in ting jaw bula ba chu ma ka kal don ati ve ngala Swangju kutify lai chu nang hi mi song kanin mu lo na rei to hle mai ati a Swangju pon ama hi lo sha sa ve to rengin nia a rei to khop mai ti pa in kalmai chu atuma damei chuan lo dangin kalau sha dan chuan ting jaw hian ama ang lo takin alo ngai ven to lutuk chati kalau sha a ti in Swangju chuan thili ngai to na sle tu ka ni kha lo ti ve makin damei chuan a inza na chu pharpa in ani mo adik tak chuan ting jaw nen hian sanga eidun tum kanya mase nangma wang hian aril ro thak pha ati deuh khera Swangju chuan aril ro thak na sa china lom isha thya manga ye ni chu I inza na chu avamoi ve ati a damei chuan inza na ran mai mai ani lo thu le man tau tak a sam dan po hau tak lu tu ka ni thu shil pa in ka du thu ka soya min pe mai ni chu tiang bokin ka du chu ka nei mai chin thil dang ani emo mi pa an ni po in ti el tak hian ati le khera Swangju chuan Miss Mu I du chu I nei ngei don ya ti el ve ngat pa in ati a akal ngal mak damei chuan kata ni ringang ti pa in ain se ru a sin dang lo lang le in Swangju chu lo mu in ting jaw hian atak sa chu alo khoi kwal vela ki sin Swangju chu lo harin makti mel tak hian engei lo ti a alo ti a kis le in akut man pa hian min sha to lo mi ti pa hian a kis le a ka mingin min han kaute ti su su in Swangju chuan I to pha do na mi lo ti sepin du tho taka in ki sin an du te chu an ti hlo tlinga ting jaw chuan lai chu anin lekhabu chu a mu a hei hi kata nei le mi ti pa hian Swangju chu a ena Swangju chu lo ti tawin ai a lo ti deuh maka ting jaw chuan du om ti mel tak hian
do ti soi ti pa hian aban chu akham ti ra rei tak kalo belo che a min lo biak poi tum bik lawa kanin hmu lo na rei to te reng nen lim lo me li puli a she omania ti in a thlem ve a sanju chu puana in khuda in ting jaw chuan engei lung oilo na chan chu han soi te mi shila ti hlim dan tur che ka she thei do na lom alo ti a sanju chuan vin deuh hlek hian mei chedang bula ikal suwa I local chawa ati ve pangpa nga voi khatna poni to lawang ti pa hian lung oilo mel tak hian a hoisun maka ting jaw chuan chutiang chuan mo iril ru lo lu a ati a sanju chuan nilo alo ti le muka ting jaw chu lo kon nyam dewin I thi ka ni mo lo ti in sanju chuan rang deuh hian ka thik lo shim shim kaning zok nang po mi padang ka mut pui nuwa local chau tai la I du bik do na mi ti pa in lung oi vak lo ti sha tak hian a hoya ting jaw chuan engin nge midang ka mut pui nuwa ka local chau ti ril ru putir che min en thatu tur I roi zo ka mi ti lui zewin sanju in a chan let ma in ting jaw chuan tu dang ma ka du law nang ma cha hi ka du che nang ma chau hi ini rengang ti in du mel tak hian ena Sheniu le gu mei lo langin Miss Mu hian Jauju le ting jaw anin ngai zon thu min shil tur mai mayin heta hian in muturin min kawamo Jauju hian min bum ka ring law I thil soi hi engma ka oi lawang Shen shao I in ring tok ve le mai mo I rin lo le I mit nge yin I mu ve mayang ti in gu mei chuan ati deuh sak saka Sheniu chu thin rim mel tak hian a in se ru a Sanju le ting jaw te chu lo langin thilen lo ei dun me ka Shenu chuan Sanju chu lo kolin ting jaw ngei thei lo mel deuh hian Sanju chu lo en ve nga lin Sanju chuan asir dewa hian kol chu avala da ya Shenu chuan I tho to em alo ti a Sanju chuan unaupa tinge tunang zing lu tuka min lo bia ka ting jaw shat lau deuh tak hian ati sep sepa ani po chuan lo mel ve ranin I tu chuan ei tur ka lo ken che a I du deuh deuh chi unau nu wang siam sak che ania alo ti li a Sanju chuan tukin su meeting ka nei ma a ka chuak dai to lom lo ti vatin Sheniu chuan ani chuan chuna thil lo ei la in company ka lo pe yang che alo ti le nga la Sanju chuan ole unaupa ti ringot pa in atlan phei nga la ting jaw chuan akuta lo potin amal chunga pom pa hian nga tinge iwa man mo ve alo ti a Sanju chuan kan company ka u in ka ei tur min lo pe do na chuwang chuan ka kal nga la ngai vatin ti pa in kal le ngal mo ya tuma ting jaw chuan lo phal lo in kar le monday khi ka birthday ania kek min siam sakang che ati a Sanju chuan Mr. Kinin bunde khian thil poi mo soidun tur kan nei sin nan chenga kal ka nga ya lom alo ti da ya song Sanju itti lui ni ti ro tang jaw hian alo ti a oi lo engtin nge Mr. Ki ni birthday ni te asha tang ba ka chani nga em kha keite chu enge ka lo ti ve chuanang tu ma ka she ve don hleinem lo ti in ting jaw chuan song ju chat lo nei nei lo eng hi ngei lo em ma ati chuan I ngai to ve ngai lo mi kan din hun in thlauzia hi ka unau pa la in engma chan lo win tuk chwa min lo pe ka tum ringot boka min ring hlel dewa muni le ati deuh no no a ting jaw chuan sha chwa tum la ani maya lom enga tingei unau pa sha chwa po chu I hlo em a nge nang hian ila du reng zok alo ti a chutiang lo ngai to su kanin rem na kha a sha chwa ka hlau zo ka lom Sanju chuan alo ti vat ting jaw chuan ani le thil dang hi alo ti le a Sanju chuan eng thil dang lo ti in ting jaw chuan eng tin mo lo ti le in Sanju chuan sha thiam deuh ti sha tak hian ka she bik lo alo ti da ya ting jaw chu lung oi vak lawin Sanju chu a tho tir pa hian ka she lo a nan cheng kal huna lo ngai to ang che ati a Sanju chuan chan le tum zetin ma se man mo takin akal ta zoka Sanju man mo takalo chuak chu Sheniu hian alo en thlenga apartment chu en chho vung vunga ting jaw birthday chu lom pa in bara hian an lo in ti hlim hloma Sheniu chuan ngai to nei ti sha tak hian zu alo ina zifeng lo kalin enge boy ma ka kol cheilak theilo message poi chang thei si lo ati a
Sheniu chuan nia lo ti ringotin ngai to nei ti chu a mela a sha ta wangin ji feng chuan engei ngai to a lo ti in Sheniu mi thla a chuan swangju rang taka lo chuak lai kha mu in engma soilem lo chuan zu chu an in dun le a tingjau lo lut ve in gu me khan a lo zui lut ve a zu pek pa in tingjau chu vo in hi I birthday ni a ngati nge I va hlim lo mel ve hi a lo ti a ani chuan enge ka hlim lo na ka hlima lum hlim lo mel deuh si hian a lo ti muka ji feng chuan engen boina ni hloma indik lo hlom riaw a lo ti a da mei chuan ka shebik lo ti in ji feng chuan engpo ni se khonge swangju hi ka va mu ve lo ve ti in an en deuh ra ra hloma enge soidik lo ka ne mi thengil ro u makti mel deuh si hian a ti le a da mei chuan in fiam puya asoma an kal ngal tinja po kal ve ngalin Sheniu chu enge mo thin rim nei ti sha tak hian azuno ken lai chu apai thlapo pa da mei chu lom mel tak hian lo nui deuh nge ya swangju chu lo langin pula ha dam deuh hian lo om renga tingjau chuan ron mu thutin in phelin azom ve ngala bakwa ngalin swangju chuan phu deuh tak hian happy birthday tingjau alo ti ngala tingjau chuan engtin ma chang lem lo hian a taksa chu a fop kwal vela a bra shui chu a hmuya phel sakin swangju chuan boina siam su unaupa ji feng ti anin fiam mix so a ti a tingjau chuan ngati ngei lo let li a ti sapa swangju in an meeting na chu ngai toiletin a meeting puipa chuan an zo ma thawa Mr. Hean swangju lo le theina turin thona abi ka lo ho theina turin a ngak mek che darlia a chuak do na tun hi kalhun vel takani ti pa in an kal lai vel chu angai to a tingjau bula chuan lo le turin min ti ani lom ni a lo ti a tingjau chuan ani le engtin nge thil dang kha ti ya lo zot le ngal zatin pol sirlama chuan a kwai hera in sum har ti tak hian ke chuan tun kar zong zong te khan ka ngai to che asin a ti a tlemin a roi deuh hlek bok swangju po in sum hara tilu tuk chu tingjau kuta chuan a se ta ringota tingjau chuan a kut chu en ngal vatin swangju min du em a ti a swangju chuan do soi ti shat deuh hlek hian du lo a ti tlata soi har viawa mi I hun masalama hun har sa I tonga mi ka zot non le ang che a ti a swangju chuan tinge min zo renga du tur che in min du ami a ti let ve a tingjau chuan engtin nge min lo nga ya itana boina ka to zong zong te I unaupa in a sha ti hlau wanga a la ka changa ka tlan chhiat ve reng te hi nuam ka ti wanga moi tia mi ka du tak zet che ani ti in a changa swangju chuan makti mel deuh hian a ena sin dang lo langin swangju in tingjau a se na kha doctor in lo en kolin iwa se thuk em ve ti in swangju chu alo hawa swangju chu in thlashung tak hian alo chu a tingjau chuan ibial nuin a se ve to ngai che em lo ti in doctor chuan ngai lo alo ti a tingjau chuan ani chuan adu tak tak lo che ti na ni chu ti pa in swangju chu a en deuh khera swangju chuan ngei mel deuh hian alo ena doctor chuan ani chuan ibial nu hian adu le lutuk che hi apoi ani hi alo ti ve a tingjau chuan I mu ang hi ani mai alo ti ve la swangju chuan lo mit mai le vatin doctor chu a chhuaka re lo te ya chuan kong khar chu an lo ki ka swangju chuan tunge alo ti vata Sheniu chuan jau keima alo ti a swangju chu boi ngal vekin tingjau chu a bi rup tir ngala kong khar chu hon tumina pana tingjau chuan lo zui lui ve tlatin swangju chuan engthil ngei ti alo ti a tingjau chuan hong turin amit mei sewa swangju chuan tiang hi iti le chuan ka beto lawang che ti le kalo kale ti chu a rwala tingjau chu kong khar sir lama chuan adin ti ra engma lo ti suang che a ti a kong khar chu tle mi na honga unaupa a ti vat Sheniu chuan na thokin izina ni lom ni ngati nge I lo vale le ma si ve I zo ma ami lo ti in tingjau chuan swangju chu asir chang chuan alo ti boya
pa ngain a hlei thei lo Sheniu chuan hrethiam deuh hian eng thil nge ni ta lo ti vatin swangju chuan chatakin ka zoe chuan ka lo let ngal mai a lo ti vata Sheniu chuan le tlang lama chuan thawan tamania kongkhar le tukver kha khar thala ti pa in noi tur lo pe a swangju chuan lom thu a shila Tingjao ke chu arab bet pa tlata kongkhar khar atum mek lai chuan Sheniu chuan lo dang le in ta hian midang an om ve mi a ti le khera swangju chuan ai teulo mai rang tak hian lo ti le vat vata Sheniu chuan le zana tlai to si a in khung fel zung zung la local vat ro a lo ti le a swangju chuan khar ngalin Tingjao I ti lui ni kha ti in a hau ngala Tingjao chuan kain banga anor beta mindu ti hi pom mai ro tingei la za tlata ti in azota swangju chuan kapom lawang kalo ngai to chhali ang alo ti tlata kha le chen kha min sheve to a enge katlin launa ngatingei unaupa kha kaule ta kan zo mai lawang unau nu thatak hian mindu theitlat lo hi enge chan midang wangzo kami alo ti le a Sheniu chuan changlem lo hian sana enin atlai tonia kaltoro ti in atura Tingjao chuan lo du lo tlatin swangju chuan adu theinan akis zewa kathutia ma chuan kadingang kan pani cha hian sha ila ka du alom ka unau pai na sha chuan apoi don tuk ka ho huna kan shil chau theiangem mo ti in zota Tingjao chuan lo ki sin swangju chuan kalla vain thlak ve to ro lem ti in kongkhar a hong cha chu Sheniu alo la ding renga